hi September ni sawm sanghnih leh 24 thawh leh ni a ni. Rema Zinnet channel thlirtu zawng zawng te chibai kan buk a che u. Hei hi Namsang khawpui a ni a, Namsang tih a ziah ni mahse Namsam tiin kan lam thin a ni. Southern Shan State Myanmar ram a ni. Na hmun remchang lai apiangah an la vel. Kan awmna namsamah chuan nizan khan ruah a sur leh nasa ve hle mai a tukin nichin deuh lawk thleng khan ruah a sur leh a tichuan tui a kam tawh hnu fe ah a rawn lian tha leh a hei khung in te chu khu a chim leh hlep hlep tawh mai a ni an lainat awm hle mai keini awmna hi kan la buai chiah lo va an ni hi hei a rawn chim leh tlat tawh mai an lainat awm khawp mai khu lai in nei tu te chu khu an chhuat a chim tawh dawn a nih khu mawle an insawn chhuak leh daih tawh in a rinawm e an va lainat awm em kum khatah buai vawi hnih an tawnna ni dawn ta reng mai. Rawn luang hlup hlup mai si a. Chulai kalkawng kawi piah deuh lawkah khuan lei kha a awm a tichuan kan lo chho vang a khilai signboard khi Presbyterian Church of Myanmar tih a ni tichuan hetah hian kan han kawi lut ang a hei hi kan in peng a ni hei hi kan ral tlan kan ina awm nu kha lo chho ve a nih hi kan han chhuk thlang a. Kan run in lam panna kawng te hi reih reih mai a e chaw chiah le chaw chiah le kan thenawm te a hei hi hei thenawm te an ni a umm. Ehh eng an tui nge kha ehh khai a a va tui dawn ve tichuan hei hi kan chenna quarter kha a ni a lut lovin engtiang takin nge kan in bula tui kha a lo len i va thlir ang aw ehh saw a lo liam deuh titih tawh a nih saw mawle kan thenawm pa in tui kawng lo buaipui mek a ni. E khai ruah rawn sur belh tawh lo hram sela a va duhawm em hei a rawn liam tan mek a a rawn liamna lui tui kawng te kan thenawm pa in a lo siam a ni a nimin kha tak vak lovin nimin nikua September nikua thawh tan ni kha tak lo. Tak vak loin a sur nileng deuh thak a ni kan hmu lo a ni tichuan nizan kha a tak deuh hle a nichin tukin zing dar sawm chho vel thleng khan ruah a sur tak a kan tui dinhmun hetiang hi lo ni leh ta a a rawn sur tak leh in min rawn chim leh ang mahni August thla a kan buai ang khan kan buai leh ang tih hlauhna rilru kan nei a Pathian hian ruah hi a khatianga buai. tur kha chuan rawn sur tir tawh lo rih sela kan duh hle a ni. E khu lam pawh khu ka zuk thlir ange tui a lo tling deuh puau tawh mai a. E hei tui pawh kan huan lamah chuan an lo tling pung tawh mai rawn tam belh tawh loh sela kan va ti em a rawn tam belh leh chuan. Heta tang hian kan compound chhunga rawn lut thei a a hei hi han ping dawn ila ruah surah compound atanga tui a chhuah theih loh chuan a li leh tho tho emaw ni ang a chuvang chuanin kan han ping ngam chiah lo va helam atang hian a rawn lut chho ve leh ta thin a. A buaithlak khawp mai. August thla khan helamah hian tui kha rawn liam thla hluah hluah kha a ni a, khatiang em em kha chuan tui rawn liam tawh lo se, tam tawh lo se tih hi kan tawngtai hla a ni ber mai. Kan hawng anga kan varak leh ar ten awm ngaihna an hriat loh khawp a heng kan compound zawng zawng a tuiin min chim ang kha rawn thleng tawh lo hram se tiin Pathian hnenah kan dil a ni e thlirtute. Inchungah kan lawm a, khawngaihin min lo subscribe sak ula, min lo like sak ve clear clear teh u tih kha kan han inngen a ni e.